Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Pathian a awm tih lehkhabu kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn a, he lehkhabu hi mi lar leh hlawhtling tak tak ten Pathian an tawh dan chanchin a ni a. A ziaktu hi Amy Hammond Hagberg a ni a, Mizo tawnga letlingtu chu Lalrammawia Ngente a ni. Tun tumah hian Luther Ellis, Andrew DeClercq leh Charlie Daniels te chanchin kan ngaithla dawn a ni. He lehkhabu copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm em em a ni. Awle, a hmasa berin Luther Ellis, NFL player chanchin lo ngaithla ang u. Luther Ellis hi professional football-a interior defender zingah chuan a khirh ber leh tawntlang hau tak ber te zinga mi tia hriat hlawh a ni. University of Utah in an chher hriam a ni a, junior leh senior season-a kum hnih a khelh hnuah All WAC, Western Athletic Conference, atana thlan a ni bawk a, senior kum a zawh hnuah All American atana lungrual taka thlan a ni bawk a ni. Fa pakua a nei a, an zinga panga chu ama fa ni lo, a lak an ni. He palian leh ropui tak, zaidam em em si hi naupangte thlavang hauhtu pawimawh tak a tling a. Naupangte tanpuina tur puala thil tih chi hrang hrangah tlawm ngaiin a tel thin. Luther Ellis-a chuan heti hian a chanchin a sawi a, Ka dam chhung hian Pathian chhan chhuahna hi vawi duai lo ka chang tawh a, ka hun a la thleng lo ve hrim hrim a ni tia han sawi mai theih a nih hlawm rualin Pathian hian ka tan ruahmanna dang a lo neih reng vang zawk a ni tih ka chiang. Chu a ruahmanna lo inher chhuak han hmuh chu a lawmawmin a ropui duh hle mai. Hmangaihna in ro a relna leh a kuah khawm chhung kaw hung taka piang leh seilian ka ni a, mut pindan zau tak tak pathumah chuan naupang hi kan phu nuai nuai mai thin tih ila ka sawi sual awm lo ve. Keini chhungkua ngau ngau chu paruk kan ni a, mahse kan laina kan chhung leh khat ten min bel nasa hle thin. Kan khua chu Colorado State a Mancos khua a ni a, mi zariat vel lek chenna khawte tak te a ni. Mahse, chutiang khawtea seilen chu a nuam riau asin. Vawiina naupang ten an chan ve loh zalenna tam tak kan nei a. Nilenga thiante nen pawna kan infiam a, kan inkawm pawhin chhungte tan ngaihtuahawm kan ni ngai lo. Naupang dai zau leh vak zau kan ni a, a chang phei chuan kan vak nasa ta lutuk em aw tih tur kan ni. Thih hlauhawma awm zauh zauh ka ching khawp mai, tum khat. Ka thianpa pakhat nen rul vaiin kan hmuh apiang vawmin kan sawi sa a, ka thianpa chu ka awmna chung lawkah hian awmin a ken zawh tawng tawng lungtum lian tawk tak hi a chawi a, tui awmna lam tlang pang leh lam vawm a han tum chuan a vawm thleng zo ta lova, a lungchawi chuan ka lu ah tak mi rawn tlak ta mai a, min deng na bawk a niang, tuiah chuan ka lum thla hlawl mai a. Mahse, hliamna tak tuar lovin mak tak maiin kan haw leh thei ta mai a ni. Kan naupan lai chuan kal fona awm loh tak, lui khawk rawk leh hlauhawm takah kan kal fo mai a. Lui luang chu a khauh em avangin thuneitute chuan tumah kal lo turin hriattirna an chhuah nghe nghe thin. Keini thian za ho lah chuan chu lui luang chak em em a hleuh chu kan chak zawng leh kan phur zawng tak a lo ni si. Pum kan tuk chawp a, lui mawng lamah chuan tawlh thlak kan tum ta alawm mawle. Kan han tuk zo mai na a, a tua mah kan chuang ngam leh ta lova. Keia lah chuan ka huai zia, ka at zia pawh a ni mahna. Lantir nan ka chuang ang ka ti ta. Puma ka chuang chiah, tuiin min len tan tihah pum chu a let thawk a, tui zangkhavah chuan min han paih lut ta teh reng a. Tuinu zet maiah chuan ka pil nghal bawr a, engmah ka hmu thei lova, ka thaw thei hek lo. Tui zang khauh chuan lui mawng lamah min len thla zel a, tui hleuh lah ka thiam der si lo. Ka ban phar chhuah pahin, Aw Pathian, khawngaihin min tanpui rawh, tiin ka han au tuar mai a. Chutih rual chiah chuan lui kam lehlam a ṭo thing zar hi ka man ta chawt mai a. Lui atang chuan him takin ka inpawt chhuak thei ta a ni. Tui zang khauh chuan mel chan ve vel zet a thui min len hman a, ka duk thlek thluk a. Ka taksa pum mai chu a pilh pheng phung mai a ni. Mahse, ka dam khaw chhuak tlat. Ka puitlin hnuah pawh hetianga thihna ko tlanga dah tum hi ka la nei tho mai. Zan khat chu zan rei tawhah ka inkhalh chhuak e ka ti a. Car khalh chung chuan ka lo mu thlu a lo ni a. Ka car chuan kawng sir a dai a, a sai sir zawng titih hian dai danna tura lei chhun pawn hrulah hian kawng lehlama lirthei dang lo kal tawk zawngin ka lo tlan mek tihah ka harh chhuak ta thut a. Ka va hlauthawng hman tehlul em? Ka car chu ka ti ding thei hram a, chutih rual chuan min chhan chhuah avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi nghal mawlh mawlh a. Ka inher a, kawngpui lam pana ka tlan leh mek lai chuan petrol ka mamawh tih ka hmu nghal a, kawngpui atanga tlan chhuahna kawng hnai ber ka thlen chuan ka tlan chhuak nghal a. Petrol station a ka din rual rual chuan ka car ke pali chu a han thep ta teh reng a, ka han en chian nak chuan kawng dalna chhun pawn ka daina ah khan thir zum hian a lo chhun fur mai hi a lo ni a, kawngpuia ka tlan chak lai khan lo puak vaih se zawng rapthlak taka chet sual mai loh chu hma bak ka nei lovang. Ka hun a la thleng lo tih mai loh chu sawi tur a awm lo. Tui hi ka lawm riau a, a bikin tui finriat. Kum sangkha zakua sumkua pakua nipui lai khan ka nupui nen kan thiante kanin California ah kan va zin a. Nilengin tuipui kamah kan awm a, tuia chena leu kualna hmun hming thang tak Newport Beach hmuna The Wedge an tih ah chuan chawhnu lam zawng kan tal a, tui phone hnuhnung ber chu in tuiah chuan ka tawlh lut a. Chumi lai tak chu nikhata tui phone ko san lai leh a ropui lai ber a nih avangin chu tui phone ropui tak mai chu nang tur chiahin ka inchhut a ni. Mahse, tihfuh loh ka nei ta tlat mai. Ka awm dan a dik loh avangin thawk leh khatah tui phone chuan tui finriat mawnga Tiau lungchang zingah chuan lu vit zawngin min paih ta thut mai a, eng emaw chen chu nikhua ka hre lo a ni awm e. Thlawk delh delh chuan ka inhria. Ka harh chhuah leh pawhin ka awmna chin ka hre lova, na leh i ka hre bawk lo, ka zeng ta a ni ber awm e. Mahse a hnu lawkah na ka hre tan a, a nat luat hma chuan ka ring a tliak a nih loh vek pawhin hliamna tak chu tuar ngeiin ka inring a, tui atanga ka chhuah chuan mipa naupang pakhat hian min lo hmu a, Ka pu, i tha maw? mi lo ti reuh a, kei chuan, Tha lawm, engati nge? ka han ti a. Ani chuan, I that loh hmel em a? tiin min chhang a, ka hmaiah chuan thisen hi a luang thla nguai mai reng a. A hnuah damdawi inah ka kal a, min lo en dik a, thil tha lo engmah an hmu lo hlauh. Min chhuahtir an tum lai erawh chuan eng emaw ti taka dik tawk lohna hi neiin ka inhria a, ka khawhmuh a chiang lo tlat tih chauh ka sawi thiam. X-ray an han ti a, ka mit khur khuaptu hnuai lam ruh chu a tliak tih an hmu ta mai a. He ruh hi ka mitmu chelh kangtu leh vengtu ber hi a ni a. Inhnek thin ten an hmaia an hnek avanga hliam an tawrh fo na ang hi a ni. A hnuah min entu doctor chuan chuti lai taka ruh han ti tliak thei chu namen lova na a khawih avang chauh a thleng thei a ni tih thu min hrilh a. Chutiang taka ka mit khuaptu ruh ti tliak thei khawp chuan ka lu ruh a ti keh zo hle dawn a ni tih leh ka ring ruh pawh a ti tliak thei chiang a ni tih min hrilh nghe nghe a ni. Ka han thlir let hian Pathian hian a hnena ka nun ka hlan hma pawh hian min lo vengin min hruai nasa hle tih ka hre chiang telh telh mai. Kristian chhungkaw invawng uluk taka seilian ka ni a. Ka nu leh ka pa hian Pathian nia pianga biakina inkhawm turin min fuih thin a, chuvang chuan ka inkhawm taima hle. Ka nu leh ka pa an inkhawm ngai loh hnu pawhin ka pi nen kan inkhawm thin. Pathian ni hi chuan mi tam takte rilru angin thil tha tih chiah ka duh thin a, chu thil tha tih chu sakhuana ah ka ngai a, Isua Krista nena inlaichinna leh inzawmna erawh ka la nei lo. Chu inlaichinna chu ka hrethiam lo va, ka lawina kohhranah chutiang lam thu an sawi pawh ka hre ngai hek lo. Tha ka tih avang chauva biakina inkhawm ka ni a, Isua Krista chanchin tlem azawng hretu ka nih chuan a tha tih rilru ka pu a, mahse Kristianna chuan chu aia awmze thuk zawk chu a lo nei reng si. Kan khua chu te hle mahse zu leh ruihhlo a hluar em em mai a, mahse heng thil te hian min hip ve ngai lo. Pathian tih beidawn ka duh loh avangin nuam chena intihhlimna thila inhnamhnawih ve hi ka duh ngai lo va, a tha lam hlir zuan chu ka tum tlat a ni. A tha thei ang bera nuna mark tha hmuh ka tum tlat a, a chhe lam zawnga mark hmuh ka tum ngai lo. Vanram chu chutiang chuan thlen ka beisei tlat a ni. Infiamna hian ka nunah hmun a chang thuk hle reng a, chutiang khawtea khawsa ka nih avang chuan high school-ah infiamna chi thum, football, Basketball leh intlan siak chiah kan nei, chung chi thumah chuan ka tel ve ziah a. Kan coach chuan kan khua a palian leh hleitling ber te zinga mi ka nih avangin min duh hle a. Junior High School ah football ka khel tan a, pawl kua ka zir hma Nipuia lo thawt chuan inchi sarih laiin ka lo than belh hman a. Midang daih ang mai ka ni ta. Pawl sang zawka ka luh kum chuan ka tihrawl inthlunna duar hi a fan vak mai a. Chutiang natna chu Osgood Sculptor an ti a ni awm e. Chhan chak luat avanga natna awm thei a lo ni a, chu ka natna chu a dam thei reng reng lo. Ka khup leh ka kiu a tih nat tlat avangin chumi kum chuan football khelh ngaihna reng a awm ta lo. Football hi ka duh thlan a nih ngai loh laia chuti taka ka khel si chu a nuihzat thlak ang reng hle. Mi zinga tela eng emaw tak tih ve duh vang mai mai a khel ka ni a. Zep lova sawi chuan football ka khelh chhan leh intlansiaka ka tel ve fo na chhan ber chu basketball khelhna a min puitu a nih vang chauh a ni. Eng pawh ni se, a tawpah chuan University of Utah tana football leh basketball khel kawp thei tura scholarship pek ka ni ta a ni. College ka kal hnuah pawh Bible ka chhiar zui zel a, mi tam tak phei chuan sakhaw mi hle turah min ngaih phah reng a. Ka nun chuan Pathian a zawng tan ta a, amah nena inlaichenna leh inzawmna nghet, inkungkaihna tha tak neih ka duh ve ta tak tak a. Mahse, chutiang nun chu engtin nge a awm ang tih erawh ka hrethiam chuang lo. College ka kal laiin nupui ka nei a, ka nupui Rebecca-i nen chuan puithu tak leh muk taka inkhawmna hmun apiangah kan inkhawm kual a, mahse, kan thil zawn chu kan la hmu mai thei lo. Tunah hian engvanga kohhran leh biakinn awmzia chu man thiam hauh lo nge ka nih ka inhre chhuak ta chauh a ni. Pathianin engmah ka hre tak tak lo tih min hriat tir turin ruahmanna a siam a lo ni reng mai. College-a infiam mi tha leh hlawhtling takah ka chhuak ta nge nge a. Detroit Lions hovin lak atana an enthlak zingah ka tel ve ta bawk. College-a infiam mi za zela pakhat vel chauh hi professional-ah an luh thin avangin Chutiang dinhmuna ka han ding chu hlimna menin ka hlim lo va, college-a ka kal lai khan degree nei ve ngei turin beiseina nen ka bei a, ka infiam bawk a, a chang chuan ka han beidawng leh ram ram thin a, eizawn nana hmang thei zingah ka tel ang tih hi ka ngaihtuah phak lo. Thlanna awm zingah min telh tih ka han hriat tir ata rin ngam harsa ka ti a, senior kum ka thlen a, Ram pum huapa best offensive emaw defensive lineman emaw hnena an hlan thin Outland Trophy dawng thei tur zinga telh ka nih hnuah chauh ka theihna chu ka pawm ve thiam chauh a ni. Lions-a bul ka tan hnu lawkah team chaplain Dave Wilson-a chuan kei leh Rebecca-i chu min rawn be pawpin kar tina an ina Bible zirna hun a buatsaih a, tel turin min rawn sawm ta hlauh mai a. Hetih lai hi Rebecca-i nena Michigan khawpuia lawina tur biakinn kan melh mek lai a ni a. Ka kum khatna ah chuan heng inkhawmna chi hrang hrangah hian kan tel ve a, hetia kan telna chhan pawh hi Pathian chu kan lamah tang tlat se kan duh vang a ni ber a. A dik chiah chuan Pathian chu Pathian nia chiah kan duh a ni ber e. Ka inkhawm ve pawhin tlai takah ka lut a, hma takah ka chhuak leh mai a, a tlar hnung lam hi ka chuh tlangpui a, a chhan pawh an tawngtai hlana chhuah daih a remchan vang mai a ni. Chuti chunga ka han tel ka han tel takah chuan ka beng a lo inhawng ve zel a, thunung chuan ka chhungrila rilṭamna leh tuihalna chu a chawm ve ta tial tial a. Dave-a chuan kan zavaia nitina kan buaipui leh min tibuaitu thil chi hrang hrang chungchang te a sawi a, kan thil zir zawng zawng mai chu Pathian nena kan kal dunna kawnga ka dinhmun chiah chiah mai ni hian ka hre chho ta a. Chutiang chu ka la tawng ngai reng reng lo. Ka inkhawm zing tial tial a, hma taka thlengin ban hun thlengin ka awm ve ta thin a ni. Dave-a leh a nupui Ann-i te chuan kan nupa chuan pastor a nihna kohhran Michigan-a Kensington Community Church-a inkhawm turin min sawm ta a. Puithu leh muk taka inkhawmna biakinn kalphung chu kan hre hneh hle tawh a, mahse, an kohhran inkaihhruaina leh an inkhawm dan chu tunlai tak Kohhran pawl hrang sawi lova inlawi pawlh vekna hi a ni a. Biakina an inkhawmna ah chuan lemchan te an entir a, Beatles zai te an ngaithla a, a tunlai khawp mai. Chutianga inkhawm dan chu ka ngaihdanin sakhua leh Pathian sawi chhiatna ah ka ngai a, chu hmuna kal chu hremhmun kal tlukin ka hreh ta mai a. Mahse, Dave-a chu a beidawng duh hauh lova, min sawm ngar ngar avangin kan va tei phei leh ta pawh va. Kensington-a kan va inkhawm chu Easter Sunday ni tak hi a lo ni a, ka rin ang reng a lo ni ta lo. Hei hi a ni, ka lo zawn reng thin chu. Rebecca-i lamah chuan ka va thlei a, a beng bulah, Salt Lake City mamawh chu hetiang biakinn hi a ni, ka va ti a. Chu ka thusawi chu a hnu zela thil lo thleng tur hrilh lawktu a ni ta a ni. Biakina kan inkhawm taimak hle hnuah chuan kan football team-ah a hruaitu ber ka ni chho ta bawk a. Tum khat chu kan practice zawh hnuah Dave-a chuan min rawn pan a, Hey, Luther, biak che ka duh a nia, a rawn ti a. A lama mi pawh hnaih pah chuan incha chhuah lawk ka duh. Team-ah hruaitu ber i ni a, chapel-ah pawh i inkhawm taima hle bawk. Mitinin sakhaw mi hriatin an hria che. Mahse, chu zawng chu a ni i chan chu, sakhaw mi nihna. I thil la tih zel turah thutlukna i siam ka duh. Tunah hian pal chu i kan mek a ni. Isua Krista hnena i nun i hlan lova, amah nen mimal taka inlaichinna leh inzawmna i neih loh chuan hremhmunah i kal dawn a ni. Setana fa i la ni. Pathian fa ni lovin mi ti ta phiar phiar mai a. Dave a sawi awmzia chu ka hre chiang khawp mai. Min ti thla bar hle nghe nghe. A sawi chu a dik chiah tih pawh ka hre chiang. Pathian ni, Christmas leh Easter chauha biakina inkhawm thin Kristian, Kriester an tih chu ka ni a, thil tha hlir tihah ka inngai tlat bawk. Harsatna ka tawh te, eng emaw nena kan inbuan tum te leh hlauh ka neih te hian Pathian ka au thin a, mahse thil tha leh lawmawm ka chunga a thlen lai chuan ka mamawh hauh thung lo. Isua Krista hnenah ka nun ka la hlan ngai hauh lo va, ka chhandamtu atan ka la pawm ngai hek lo. Chutah, chumi darkar, chumi hmunah ngei chuan Lalpa chu ka nuna lo lut turin ka sawm ta chawt mai a. Ka tawngtai zawh meuh chuan sawifiah thiam theih loh thlamuanna hian min rawn luah ta. Ka chak sawt a, min khuhtu puan chu hlihin a awm ta tih chiang takin ka hmu thei. Chu mi darkarah chuan ka nun zawng zawng chu a inthlak danglam ta nghal a ni. Kum a vei chuan Rebecca-i pawhin a nun chu Lalpa hnenah a hlan ve ta a. Krista nena kan nun kan han hman takah chuan Kan nupa nun pawh mak tak mai hian a danglam nghal vek mai a. Dave Wilson-a te nupa chuan nupa a tawngtai dun thin turin min chah a, a tir chuan a harsa khawp mai. Mahse, ka nupui mithmuhah chuan Krista ka rinna tih lan a ngai si. Kan han tawngtai dun takah chuan kan inkar zawng zawng a danglam ta vek a, kan inlaichinna chu a lo takin a lo hlu lehzual ta a ni. Ka rilru put hmang leh ka thawhrimna chu ka chakna hnar a ni tia mite hrilh cham chi thin ka ni a. Mi tam tak chuan khelmuala ka awm dan te, ka chet chhiat tuma ka awm dan te zawng zawng an hmuh avanga Bible zirna hmun leh chapel a rawn inkhawm ve phah ta an nih thu min hrilh thin. Khelmualah hian vawi tam tak thin ur vang emaw, beidawn avang emaw a indawm kun tlawk tlawk tur ka nih tum a tam a, mahse ka inthunun thei ta tlat a. Tun hma chuan chutiang chuan ka awm thei ngai lo. Thinur avanga sosan hluai ai chuan Pathian mita midangte en dan ka zir a, keimah hmuh dan ni lovin. Chu chuan mihring nun ka thlir dan leh ka en dan zawng zawng pawh a thlak danglam vek a ni. Pathian hi a awm tak zet a ni tih sawi theihna tur chhan tam tak ka tawng. Kan nupa hian kan rila rah fa pali kan neih bakah falak panga kan nei a, falak belh kan tum rual rual hian Pathianin kan thil tum chu thil dik a ni tih min hriattir bakah kawng a rawn hawng nghal a, nausen kan lak tur chu thawh leh nia a awm dawn tih kan hriatin a hma ni hnih chhung chu Pathian hnenah kan thlen mawlh mawlh a. Pathian chuan, Awle, hei hi infa tur chu a ni e, min ti hian ka hria a. A tlangpuiin fa lak dawn chuan Thla thum thla li vel lai hi thil chen fel nan a tul thin a, mahse keini chuan nausen duhawm tak chu chawlhkar khat a liam vel zet ang tihah kan pawm der tawh thil mak tak a ni. Pathian tak zia leh a awm chian zia tih lanna turin ka nunah hian malsawmna leh thil pek tam tak ka dawng a, chung thil pek chi hrang hrang zinga ropui tak mai pakhat chu Pathian chauhin a tih theih tur tih chiang em em mai, a indawt zata thil lo thleng chungchang hi a ni. A hma a ka sawi tawh angin, kum sangha zakua sawmkua paruk khan Rebecca-i nen a vawikhatna atan Kensington Community Church kan tlawh kha a ni a. Inkhawm boruak chuan mak tak maia min khawihin inkhawm chhung la la chuan Pathianin kan in leh lo awmna Salt Lake City-ah chutiang kohhran chu ka din dawn a ni tih inlarna ang hian min hmuhtir tlat mai a ni. Mahse chu thil chu ka ngaihtuah zui ta hauh lo va, mahse kum sanghnih pahnihah ka thinlungah Lalpan min rawn hriattir leh ta tlat mai. Chutiang ngaihtuahna chuan a kherin min kher ngut ngut niin ka hre ber mai a, a tawpah chuan Lalpa, football khel zel turin min duh nge? Hmana inlarna leh hriattirna min pek kha ti hlawhtling a, Salt Lake City-a kohhran din turin min duh tiin ka tawngtai ta tawp mai a, kohhran din tura min duh a nih chuan tanpuina ka mamawh tih ka hria a, ka mamawh nasa hle dawn. Chutiang thil ti tur chuan eng tawn hriat mah ka nei hek lo. Dave Wilson-a chu Kensington-a kohhran dinna a hmanraw pawimawh tak a nih avangin thil tam tak ka zawt tan ta a. Salt Lake City-ah kohhran din a duh lawm ni tia ka han zawh a, a mi chhanna chuan mi bar a khaih kher mai. Duh lo. Pathian hian Detroit khawpuia rawngbâwl tur chauh hian min ko tih ka hria. Amaherawh chu, chu hmathlir leh hriattirna i dawn chu thlahthlam reng reng suh. Pathianin tu emaw i hnenah a rawn hruai mai ang, tiin min chhang a ni. Pathian ni vawikhat chu Kensington-a pastor ve tho, Dave Nelson-a'n an chhungkua a California tlawh a chanchin tha an puan dan leh a nupuiin chung tlang ramte chu a ngainat em em thu a sawi hi ka ngaithla fuh hlauh mai a. A thusawi ngaithla a ka thut lai chuan chiang deuh mai hian Pathianin, Hei hi a ni amah chu, Dave-a hi bia la, Salt Lake City-a Kohhran Dinpuiah sawm rawh, min ti ta mai a. Dave Nelson-a hi tunah chuan ka hre chiang leh zual ta. A hma chuan kan inkhel ho va, Kohhran leh biak in dang dangah kan inkhawm ho tawh thin. Chuti chung chuan inhriatna tak tak nei lovin hriat fang lekin a ni ka hriat. Dave-a chu ka mi ngainat zawng tak, pa fel tak leh infiam lam pawh thei tak a ni. Nui hovin kan inkawm bawrh bawrh thin na a, hriat chianna tak tak erawh ka nei lo. Mahse min nawrtu chu a chak em avangin kan inkhawm bang kan haw lamin ka phone a, a voice mail ah he ka thusawi hi ka thun a, Dave Luther Ellis ka ni a, Salt Lake City a Kohhran din i duh leh duh loh ka hre duh a, min rawn be ta che, ka lawm e, ti ngawtin chu chiah chu a ni hemi chungchanga ka hrilh chu. Mak tak maiin hetih lai tak hian Pathianin Dave Nelson-a chu a lo bia a, Dave-a pawh chuan a awmdan thlak danglam vek a, kawng thar zawh tul tihna a lo nei lian hle a lo ni a. Pathianin eng emaw tak ti turin a ko nia a inhriat rualin a kohna awmzia tak chu a lo hrethiam si lo a lo ni. Pastor dangte nen pawh Michigan khawpuia Kohhran leh Biakinn dang din chungchangah pawh an lo sawi fo tawh a, mahse he ka thil rawtpui ang hi a ni ang tih ngaihtuahna a lo nei lawk bik lo. Tuk khat, a pisa kalin ka thuchah a han dawng chu mak a ti ve ngang ni tur a ni, a hawi hai reng mai. Ka sawmna aw chu a ngaithla nawn a ngaithla nawn a, Rina pawm mai harsa erawh a ti hle. A nupui, Suzy a ko va, Luther Ellis-a hnen atangin kohna mak tak mai ka dawng a, Salt Lake City-a kohhran din ka duh leh duh loh min zawt a ni, tiin a hrilh ta a. Thla thum, thla li vel zet an nupa a an tawngtai hnuah ka sawmna chu Pawm an rem ti ta a ni. Pathian chuan thil ropui tak zawng a ti teh meuh mai. Mi 35 zet mai hian kan ruala Salt Lake City-a kal ve an duh thu min rawn hrilh ta mai a. An engkim kalsana Pathian ringin an rawn pen chhuak a ni. A tam ber chuan hna pawh an la nei cheu a. Mahse, Utah kan kal hunah Pathianin an mamawh chu a pe ang tih an ring bur mai a. An rin ang takin Pathianin chhung tinte chu chhiar sen loh malsawmna in a vur ta hlawm a ni. Kohhran dintu pawl thenkhat te nen engtia tih tur nge tiin kan inrawn khawm cham chi a, an zinga a tam berin kum khatna ah hi chuan mi 200 vel inkhawm tura beisei phawt turin min rawn a. Mahse kei chuan a tir atang reng khan he Pathian kohna hi kan ti hlawhtling a nih phawt chuan a kum khatna ah pawh he kohhran ah hian 700 atanga 1000 chu lawi thei turin ka ngai nghet hmiah mai a. Kan kohhran hmingah chuan Ke tu kan vuah a. Pathian nena kawng tinrenga kal zel hi kan thupui ber a ni. Kum 2004 September thla khan inkhawm hun hmasa ber kan hmang ta a. Kum 2005 October thla ah chuan a chawh rual a, mi 1000 inkhawm ziah ang kan lo ni ta. Kohhran ding tirah hetiang zat zat inkhawm hi an la awm ngai lo a ni. Pathianin nasa takin mal min sawm a, professional football ka khel hrim hrim pawh hi thil mak a tling. A chhan chu ka pa hi fit nga leh inch riat a sang, pound 65 lek a rit. Mi vantlang atanga han teh pawha a chen beh lam hi a nih laiin, kei hi fit ruk leh inch nga a sang, pound 318 a rit ka ni tlat mai a. Kan chhungkaw thlalak han en pawh hian midang zawng chu ka koki chen vel emaw an nih loh pawhin a aia hniam an ni vek hlawm a ni. Ka nun ka han chhui kir a, Lalpa ka lawm tak meuh a ni, ka ti leh ringawt thin. A thil min pek leh kan tana a ruahmanna hi mak ka ti em em a ni. NFL chu ka Pathian chanchin sawina remchangah ka hmang a, inthlakna pindana thuhriltu, Preacher of the Locker Room, tia hriat hlawh ka ni. Chuvang chuan ka team te hian hnehna an chang reng dawn tihna a ni chuang lo. Pathian hian lawmna leh hlawhtlinna hlir min pumhmawm tir a tum bik lo. Mahse, kan chak loh pawhin ka chawi mawi a. Kan nguai rawih lai pawhin ka lawm e ka ti zel thin. Ni tin hian mak tiin ka khat thin a, zinga ka thawh apiangin nungdama ka awm avangin ka lawm a, a tana rawngbawlna ni thar min pe a ni tih ka hria. Pathian hian keimah chauh mal min sawm lo va, midangte tana malsawmna thlen turin mal min sawm a ni. Ray Boltz-a hla Thank you ang kha a ni mai. Vanram i thlen hunah chuan Isua hnena i hruai thlen ten thui taka intlarin lawmthu an lo hrilh dawn che a ni tih kha. Chu chu a ni kan hma huna kan buaipui ber tur leh kan lawmman ropui ber la ni tur chu. Kan ngaihthlak tak kha Luther Ellis-a'n a chanchin a sawi a ni a. Pathian hian khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te a siam a, nang leh kei pawh hi a siam kan ni. Chuvang chuan tih theih loh engmah a nei lo. Amah kan rin chuan a hmangaihna banin min kuah a, min veng turin a van tirh koh nuaih tam tak a rawn tir thin. Engvangin maw? Ele, pa in a fa a hmangaih te a veng thin ang hian beram vengtu tha chuan a beram te a veng thin miau va. Jeremia bungsawm pasarih chang sarih ah chuan Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu a eng a thawl e tih kan hmu a ni. Charlie Daniels, country musician, chanchin lo ngaithla ve leh thung ila. Charlie Daniels hi America mite ngaihsan rawn a ni. A rimawi, rock, country, bluegrass, blues leh gospel inpawlh chu a danglamin a mawi tak zet a ni tih hian a hrilhfiah zo lo. Kum sawmli chuang zet rimawi khawvelah tual chaiin a suangtuah aia nasa hlawhtlinna a chang a. Kum sangkha zakua sawmsarih panga a a album tih chhuah Fire on the Mountain a chhim lam hel ho te puala a hlapui pahnih Long Haired Country Boy leh The South's Gonna Do It Again avangin double platinum dinhmunah a chuangkai dawr mai a ni. Kum sangkha zakua sawmsarih pakua nipui lai veka a record The Devil Went Down to Georgia pawh Platinum single kai pha niin Country Music Association chawimawina pathum lai a dawng a, hemi avang hian a album Million Mile Reflections pawhin Triple Platinum a dawn phah a ni. Triple Platinum te Platinum leh Gold hmu pha album a ngah mai. Kum sangkha zakua sawmkua pali khan a Pathian fakna hla album The Door avangin Gospel Music Association atangin Dove Award a dawng bawk a. A record hi maktaduaih sawmpariat chuang zet a hralh a, kum sawmsarih a tlin tawh hnuah pawh kum tinin vawi za aia tam mah vantlang hmaah a la zai a ni. Charlie Daniels chuan hetiang hian a chanchin a sawi a, North Carolina State-a Wilmington khuaah kum sangkhat zakua 35 khan ka lo piang a, America chhim lamah ka hun tam ber ka hmang a ni. Chhim lam ramah hian Pathian ka ring lo ti tum mah an la awm loh lai vel a, heng lai rama seilian hi ka ni a, mahse thil a lo inthlak danglam nasa ta em a. Khatih lai kha chuan mi zawng zawng hi ringtua inchhal vek an ni na a, nun puma Kristian nia nun tak tak nei erawh an ni vek lo tih a chiang a, a hminga ringtu ni ve tawng tawng an ni ber hlawm. Kan chhungkua hi rimawi ngaina tak mai kan ni a, Pentecostal Gospel atangin Bluegrass, Rhythm and Blues thlengin kan ngaina a. Chuvang chuan ka nun pumah hian rimawi hian hmun thuk ber a chang a, ka nun peng pawimawh tak a ni ta reng a ni. Kum li mi ka niin biak inah ka zai ve tan a, mipuiin min hmuh theih nan ka dinna tur an dawh sang nghe nghe. Ka zam lutuk chuan ka hlasak tur ki ka theihnghilh a, ka buai vek mai a. Mahse, zai hrim hrim tura min nawrtu ka nei tlat a, ka zai zo ve ta tho. Chuta tang chuan luhlul chhuahin hmalam ka pan lui ta tlat a, tingtang perh te, mandolin tum te, phaiphuleng ham te ka zir ta a, ka hla phuah hmasak ber chu kum 60 ka tlin kuma ka phuah a ni. Khawvel hriat tham hla a ni lo na a, ka tan erawh chuan ka hla phuah hmasak ber a nih avangin theihnghilh rual a ni lo. Kan ngainat zawng leh kan duh zawng chu kan ti nghal hmiah hmiah thin ang hian rimawi tum bul ka tan a, ka ti ta zel mai a, ka duhthusam a ni bawk a. Hemi lam hi ka hawi tlat a, a rem hun hunah tu hmaah pawh ka tumin ka zai zel a. A tawpah chuan zai hlawh ka nei ve ta tlat mai. Kum sangkha zakua 67 khan Nashville lam panin ka thawk chhuak a, kum sangkha zakua 71 khan record hmasa ber ti tura inremna ka ziak ve ta hial a nih chu. Ka thil tihah malsawmna ka dawng nasa hle, mahse ka hlawhtlin chhoh zel hnu chuan ka rinna ka bansan ta tial tial a. Kawng ka bo thui hman em avangin ringtu ka ni tih pawh ka ngaihtuah pha ngai ta lo. Inhriat angin zawi muangin a lo kal bo daih thei a nih chu. Rinna kawng hrim hrimah chuan Pathian dang ka neih ka hre lo. Mahse, Lalpa lam atangin ka bo tial tial ta mai a ni. Tun hma te kha chuan ruihhlo te pawh ka khawih hman a. Mahse, ka hna nena inrem loh em avang chauhin ka bansan a, thil chi hrang hrang ka tawng hman. Ka inngaihtuah chiang a, ngaihpawimawh bik neih tulin ka hria a, thil danga heheu taka inhmang ral lovin rimawi tum thiam tak nia eizawn nana hman law law chu ka tih tur a ni tih ka hre chiang ve ta a ni. Pathian hi a awm tak tak tih ka hria. Tum khat chu ka nupui hi na zet maiin a dam lova, damdawi inah dah luh a niin eng ang taka na nge a nih ka hre lo na a, ngaihthat lohna lian tak ka nei a, a na chu a na men lo tih ka hre ru tlat. A taksa chhung lam chu natna hrikin a ei chhiat avangin pan hlauhawm tak a insiam mek a, enkawl thuai a tul tih an hmu ta. Damdawi inah chuan ka tlan thuai a, chumi hnuah chawlh remchan laiin intifai turin in lamah ka haw zawk a. Ka inbual lai chuan ka nupui tidam turin Pathian hnenah ka tawngtai ta chawt a, a kutah him takin kan awm a ni tih hriatna leh thlamuanna min pe turin ka dil bawk a. Kan in atanga damdawi in ka pan lehna kawngah chuan ka nupui chu a dam dawn tih hriatna, thlarauva hriatna hi ka nei ta tlat mai a ni. Hetiang hi a ni, beidawng leh mang anga kan awm laia Pathianin min tihsak thin chu ni. A dam chhuak leh dawn tih ka rin ngheh tlat ang ngeiin a lo dam chhuak leh ta reng a ni. Hmun hla tak taka vakin mel mak ta duai tam taka hla ah ka zin a, hmun hlauhawma ka awm chang lah a tam. Chung hunah chuan a mi venhimna chu ka hre reng thin. Bible thu ka ngainat em em mai chu Psalm sawmkua pakhatna, Chungnung bera birukna hmuna awma chu engkim ti theia hlimah chuan a awm reng ang tih hi a ni. Kum tam tak liam ta a ka vawn a ni a, he thu hi a ni ka chham zin em em chu. Pathian humhimna leh venhimna chu ka chang reng a, min hmangaih a, him taka ka awm a duh a ni tih hriat chianna tluka hlu ka hre lo. Amah kan rin phawt chuan min humhim hneh em em tih ka chiang. Chu thil chu thil pawimawh, thil dang zawng aia pawimawh a ni. Tawngtaina hian thil a ti thei tak zet bawk. Thawnthu beh chhanin hla tam tak ka phuah a, sawi tur pawimawh nei teuh a ka inhriat avangin Kristian hla album siam hi ka duhna a rei tawh a. Mi tam tak khuar khuruma tla, rinna awmzia pawh hre pha tawh mang lo awm ve a rinna ka nei tlat a. Chung mite tana tangkaina eng emaw taka neih beiseiin Still Witness tih leh The Door tih hla ka record ta a, mitena chanchin tha thuchah an hriat thiam theih mai lohna chhan ber nia lang chu a mawl em vang hi a ni. Keinina tih leh siam kan tum anga khirh leh harsa thuk lutuk ni lovin kan rin aiin a lo mawl daih mai si a, Lalpa hnena min hruai turin mihring thil tih hian awmzia nei lova. Aw le, tih mai hi kan tih theih chu a nia, pawm mai khan Krista peng kan lo ni ta reng mai si. Mi thenkhat chuan Kristian ni tur chuan fel famkima awm phawt tulin an hria a. Mahse, keini mihringte hi kan fel famkim thei aw zawng lo. Khawvelah hian fel famkim mi pakhat chiah a awm a, chu chu amah Isua Krista chauh chu a ni. Mi sual i ni a, kei pawh ka ni. Chhandamtu kan pawm ve leh sual chu a bo ta a ni. Chu chu a ni Bible zirtir dan chu. Bible hi mi tuin emaw thu a, nikhat thil thu a thu mawi leh thuk tak tak a ziah chhuah ringawt a ni lo. Bible hi Pathian thawk khum a ni a, a tak a ni. Pathian pawh a tak a ni, tiin. Kan ngaihthlak tak kha Charlie Daniels, country musician chanchin a ni a. Tunah chuan Charlie Daniels-a hla phuah pakhat, Heart of My Heart, ka thinlung chhungril ber tih lo ngaithla ila. Thim zinga bova eng ropui hmu thei lovin sualin ka nun a ti buai a, chakna, duhamna, sum leh nawmsip bawlna ten ka khawvel zim teah min khur khung a. Hremhmun khur thuk lam pana ka kal mek laiin i thlaravin min rawn zui zel a, beidawn mang anna ruam ka thlenin zahngaihna dilin ka tap a, chu hmun ata chu min khai chhuak ta. A thunawnah, Ka thinlung neitu, ka thlarau tan lungpui nghet, ka nun min siam sakin min kai hruai a, i ram lo thleng rawh se. Pathian fapa neih chhun, rinawm leh dik taka. Lalte Lal, hotute hotu, inthawina fak hla kan hlan a che, Beram no talh tawh a hnenah ka pum hian ka inhlan e. Setana chuan khua a tlai ta tia min thlemin ngaihdam rual loh sual tiah min puh a, dawt hmang a ni tih ka hriatin ka harh chhuak a, ka thinlungah rimawi ka rem leh ta, ka nunhlui chhuan tur ka nei lo tih theih ka nei hek lo. Ka hun ral ta zawng zawng siam tha turin tuna ka thinlung leh ka thlarau ka tana nunna bulpui ber chu Kraws kiangah ka rawn nghat ta. Ka thinlung chhungril ber i hnenah ka rawn hlan e, tih a ni. I nunah enge pawimawh ber le? Kan fimkhur hle loh chuan hna hi dah hmasak bera a dawta chhungkua dah a, kan rinna hi hla takah a pathumna a dah mai a awl thin. Chutianga kan ti thin a nih chuan chhandamna lawngah kan chuang hman lo vang. Kan nun kawngah leh thil engkimah Pathian hi hmasa bera kan dah chuan engkim mai hi a lo fel thin zawk a lo ni. Isaia bung 26 chang thumah chuan, I chunga rilru nghattu chu nangmah a rin che avangin thlamuang tak maia awm turin i veng ang, tih kan hmu a ni. Andrew DeClercq, NBA player chanchin lo ngaithla ila. Andrew DeClercq hi basketball court-ah chuan hmuh hmaih rual loh khawpa talna thin a ni. Rampum huapa basketball a khelhna ah point 1300 chuang hmuin rebounds 190 a la a, an khingpuite ball theh vawi 75 zet a dang thla a ni. Kum 2000 khan a nungchang that leh midang tana a thawh that avangin The Sporting News in Good Guys in Sports a thlan chhuah zingah a tel nghe nghe a ni. Andrew DeClercq-an a chanchin a sawi lo ngaithla ila. Kum nga liam ta khan darthlalangah ka han in en a, ka mi hmuh chu ka hre mai thei hauh lo. Ka seilen chhoh lai vela nun dan tur dik min zirtir anga ka nun loh avangin keimah ngei pawh ka inhai lo chauh a ni. Kristian chu ka inti ve na a, Kristian nun dan tur dikin nung chai hek lovi. Biakina inkhawm thin chunga seilian anga chhal theih zawng ka ni ve e. Ka pa chu Catholic kohhran mi a ni a, a inkhawm ngai lo hrim hrim a, Ka nu erawh chu Baptist nu hlun a ni. Ka farnu te nen Pathian ni apiangin Sunday School kan kai thin a, chawhnu lamah biak inah kan inkhawm thin. Naupang zai pawlah te pawh ka tel ve a, mahse, ka zai thiam loh em avangin min ban tawp mai. Kum riat mi ka nihin chhandam nih ka inhria a, baptisma ka chang zui ta bawk a. High School ka kai thlengin ka inkhawm phakna biak inah chuan ka inkhawm ve zel thin. Infiamna hian ka nun a luah hneh em em mai a, a bikin soccer, football, hian. Kum ruk mi vel ka nih atangin soccer hi ka khel a, nuam ka ti em avangin basketball lamah reng reng ka rilru ka pe ngai lo. Mahse, ka thang chak ta hle mai a, pawl riat ka zir chuan ka pheikhawk bun tawk a vang hle tawh a, pheikhawk number 11 bun thin khan number 13 ka bun chho ta, kum a tawp meuh chuan fit ruk a sang ka ni der tawh. Soccer chu tui takin ka la khel zel a, season tan apiang hian inkhelh ka tan hi a ni ve nghal zel mai. Mahse, ka than duan em avang chuan ka che zei lo ta riau mai a, ball pawh ka khalh hlei thei ta lo va, ka inkhelhpui te lah fit li leh inchi sawm vel lek lek a sang an ni a, an chet ran hle laiin ka tuan a fum ta hle mai si a, hei vang hian goalie a tan mai loh chu tan hmun han thlan theih dang ka nei ta lo. Chumi kum bak chu soccer chu ka khel tawh dawn lo tih ka inhre chiang ta hle mai. Pawl riat ka zir laiin basketball hi ka khel ve thin na a, ka thiam hlawl lo. High school ka luhin fit ruk leh inchi khat leh a chanve ka ni daih tawh mai a, basketball season a zawh meuh chuan fit ruk leh inchi nga ka tling chho hman. Chuti taka ka than chak avang chuan thelret thiala thiante ruala court inrinna hual chhunga va kal chu ka hman ve ngai ta lo va, ka tuan a muang em em mai a nih chu. Kum hnih ka kal ve hnuah chuan fit ruk leh inchi sarih a sang ka niin Junior Varsity team zingah ka khel ve thin a, chutah ka hun a lo inher chhuak ve ta. Kan Varsity team a forward, centre leh midang a thiam thiam chu inhliam avangin an la chhuak ta zel mai a, coach chuan JV mi leh sa Varsity team nena practice thin thenkhat a la kawl a, keimah min luhtir ai chuan chung mite chu a luhtir ta zel bawk si. Kei chu Christmas hma chu ka thutna ata thawh chhuah a rem ti ta lo emaw tih mai tur hi a ni a, kei aia thlan tur a ngah em bawk a ni. A bul tantu zingah ka tel lo na a, inkhelhna hun ka ngah a, naupang zinga a upa lamte nen inkhelhna hun ka neih thin avangin ka ziaawm ta deuh deuh va. Christmas zawh hnuah JV team zawm leh mai ka inbeisei a. Mahse, chawlh hman hmaa kan game hnuhnung bera awlsam taka ka dunk zuanga basketball ipa ball thun ka dunk tak fo avangin an team a khel tura min duh avangin coach te chuan JV lama ka kir leh chu an rem ti ta lo a ni. Ka junior kum atangin college thenkhat chuan min lo saisik tan tawh a. School 200 chuang atangin an hminga khel tura sawmna ka dawng hman. Inelna lian tham Division khat khelh a nih dawn apiang hian school hian an hminga khelh ka duh leh duh loh min rawn zawt sup sup thin a. A tawpah chuan University of Florida tana khelh ka ti tlu ta a. Kan ina hnaih avanga an tana khelh rem ti ka ni lo. An head coach vang zawk a ni. Ani hi ka duh em em mai a, basketball khelh awmzia tak tak min zirtir thei tur leh ka hma baka min chuan tir zel thei tur mi a ka ngaih a ni. Civil Engineering chu major subject ah ka la a, mahse basketball khel reng chung chuan physics ka pass thei thlawt lo va, kum hnihna ka zir zawh hnua favang chawlh kan hman hma lawkin ka coach chuan duh ka thlan fel law law a ngai ta tih min hrilh a. Engineering chu ka zir zui zel dawn a nih chuan basketball khelh aiin lehkha zir lamah ka hun tam zawk ka hman a tul dawn tih min hrilh bawk a. Ka chawh dik theih loh mathematics bu lukham chunga thlawh theihna chhunga ka muthlu hi min hmu fo reng a ni. Lehkha zir leh inkhelh ka kawp chuan ka hlawhtling lo ve ve dawn a, hman tlak tak tak si lovin ka khawih sil mai mai dawn tih a hria. Ka coach chuan basketball a ka rilru ka pek pum hlum chuan NBA a khelhna hun remchang ka nei thei dawn tih min hrilh ta hlauh bawk nen ka han hrilh teh ang che u. Chu thu chuan thir hip thei ang maiin min hip bet a, i he lovin ka pawm nghal hmiah mai asin. Tichuan ka major subject chu History ah ka thlak ta a, Geography ka han la tel hram a. Mahse chung subject pahnih chu ka ti tha zo dawn lo ve ve in ka hre leh a, a ngaihnawm ka tih zawk avangin History chu ka thlang fel ta law law a, ka thutlukna chu a fuh khawp mai. Kum hnih dang lo awm leh tur atan basketball ah rilru zawng zawng ka pe ta a, Golden State Warriors in NBA atana khel chhin tura an thlan thawh hnihna ah ka tel ve ta hial a. Ka thawmhnaw chu suitcase pali ah ka thun sawk sawk a, thlawh theihna ka man a, training camp an tan hma chawlhkar hnih a la awm tiin California ah ka lo awm vang tawh a ni. Awmna tur in ka nei lova, car ka la nei hek lo. Zep lovah chuan ka thawmhnaw tih loh eng dang mah ka nei lo. Pindan luah tur chu ka hmu ve mai a, mahse khum emaw bungraw dang emaw ka neih loh avangin ka sleeping bag nen chhuatah ka mu tawp mai thin. Ka neih chhun chu credit card a tam bera dollar zanga lak theihna a ni a, ka lak chhuah zawh chuan mei alh ka en a ni zui mai. November ni 15 a ka hlawh hmasa ber a lo luh hma chuan pawisa nei lovin ka han awm ta reuh a nih kha. Khami ni kha ka la hre reng. Ni e, ka theihnghilh tawh ngai lo. Vanduaithlak tak maiin season chu inhliamin ka han tan ta pang mai a, ka senior kum tawpah thal vung avanga khawsik sang tak mai natna ka vei ta tlat mai a, nipui chhung zawng ka dam lo ta. Chu natna chuan ka taksa a tih chauh em avangin thahrui nei leh turin rei fe tan ka la a ni. A kum khatnaah chuan ka khel tam hman lo hle a, a kum hnihnaah erawh chuan basketball game tha tak ka khel thei ta. Chumi hnuah chuan duh duhna a chhuak thei free agent ka nih tak avangin Boston Celtics ka zawm ta a. Chutah chuan season pum ka awm a, a kum leh chu NBA khel thei lova awl kum a lo ni a. Chumi kum chanve chhung chu Boston-ah chuan ka khel a, chumi hnuah chuan Cleveland lamah min hralh leh ta a, chutah chuan kum ka hmang zo ta a ni. Cleveland Cavaliers te tan hian Season khat dang ka khelh leh hnuah Orlando Magic-ah min hralh leh ta a. Magic-ah hian season ruk ka khel a, NBA a ka khelh chhung hi kum 11 tal tap a ni ta a nih chu. Mi tam tak chuan NBA a khelh chu thil ropui tak ni turah an ngai hlawm a, ka basketball khelh a zarah chuan eng larna emaw, eng hming thanna emaw chu ka tawng ve ngei alawm. Mahse kei chuan mite ngaihsan nih a, mi mit fukna nih hi nuam ka ti lova. Thiante zingah ka tal tam hle. Thiante zinga tel tam that lohna erawh chu phur u chuak chang kan nei ta thin a, zankhua a zu dawr lama tal tak. ṭum kan nei ta fo mai. Zu ka in aṭang chuan a hniam lam zelah ka tla thla a ni ta ber e. College ah kha chuan mipa naupang fel tak, intihhlim bung bungna hmun ngaina ngai lo kha ka ni a. Basketball a hlawhtlin ka tumna laka min hruai pengtu awm kha ka rem tih hauh loh avangin engthlemna mah hnar a har hauh lo. Buaina a intah luh hi ka hlau em em a, game khat te pawh hlah ka duh ngai lo a nih kha. Mahse, NBA a han luh takah chuan khang thlemna zawng zawng te kha do hneh a har ta ṭalh mai. Kan duh va ti tur leh kan duh zawng hmuhna turin sum kan nei tawh bawk si. Thil thar eng emaw tih chhin hi kan chak ta zek zek mai thin a, ka duh apiang tiin ka kal ang tih pawh ka lo suang tuah ngai loh hmunah ka kal ta ziai ziai mai a ni. Kum 1998 leh 1999 chu NBA khelh loh kum a lo ni a. Ka tih phung pangaiah chuan season tan hma nipui lai hian nuam tawl ka bansan a, inkhel a lo hun chuan ka lo chak tha leh fe hman tawh thin a. Mahse, season a han khawtlai takah hian January thla tir lam a lo thlen hma zawng kan la zalen tihna a nih chu. Chumi na ken tel chu nuam kan la tawl chhunzawm thei tihna a ni. Chu hun awl chu a aia nasa leh turu a chen ka tum ta a, kan han chen tak tak mai chu ka thiante nen chuan tlak ranna hmun tharah kan inhlangkai a ni ta ngawt mai. Ni khat chu darthlalangah ka han in en a, min lo en let tu chu tunge a nih reng ka hre ta lo, in lam let ka mamawh a ni tih ka hre nghal a, ka hma a thil lo awm zel tur tawn chu ka duh ta hauh lo mai. Tuna ka awm dan leh high school ka zawh hlima ka awm dan kha ka han khaikhin ta a, engkim mai a danglam ta vek a, ka nih thin ang kha ka ni pha ta lo. Ka rilru put hmang hrim hrim pawh a danglam tawh a, Pathianin awm tura min tih dan chuan ka awm ta lo tawp mai tih ka hre chiang ngang mai le. Thutna dupah chuan muin min khai chhuak a, nun pangngai leh dik ka neih lai nuna min hruai kir leh turin Pathian hnenah ka tawngtai ta ngat ngat mai a. Nitin Bible ka chhiar a, Pathianin ka thlenna tur ramri min kham sak ka thlen theihna tura min kaihruaitu turin a chhung thu hlu tak tak te chu ka han zir tan leh ta a. Mathaia bung sarih chang 13 atanga 14 chuan Pathian Lalrama lut leh tura ka mamawh min hrilh chiang hle mai. Kawngka zimah chuan lut rawh u. Boralna kalna kawngka chu a zau a, a kawng pawh a zau bawk a, chumi lama lut chu tam pawh an tam hle a ni. Nunna a kalna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a, a hmutute pawh tlem te an ni tih chu kawngka zim lam pana kir leh chu ka mamawh tak zet a ni. Ka thian kawm thin te lakah eng emaw chen chu ka han inthiar fihlim a, kan inkhelh loh laiin ka chenna thin tuipui kam lamah ka kir leh a, buaithlak em em mai chu heng tuipui kamah hian zu dawr bar te reuh te te a tam mai a, nuam tawlna leh intihhlimna hmunah ka lo tawlh lut leh reng tawh mai a, nunhluia kir leh hi a lo awl kher mai si a, ka kalsan leh thuai a ngai ta ni. Chutiang taka zalena khawsakna lama ka tawlh luh leh loh nan ka nungchang fel lo leh tha lo te zawi zawiin ka siam tha hret hret a, thiante nena inkawm dan chin tawk leh intihhlimna hrisel chin ka ngaihtuah ta a. Kum nga kum ruk liam ta tang khan ka chhang duang zual leh nghal a, ka nupui hi kum 2000 khan ka nei a, fanu hmel tha deuh mai min hrinsak zui. Ka nupuiin ka fa ngei a han pai a, a han rai chho vel leh dulkiar lana a han kal vel chu hmuhnawm hi ka ti thei em em mai a, rinna kawnga ka puitlin leh zual theihna turin min pui nasa ngang mai. Ka fanu chuan pa hmangaihna awmzia nasa takin min hriat chian tir bawk. Krista hnena ka nun ka hlan leh a chinah ka nunah vawi tam tak Pathian hi a lo tel ngei a ni tih ka hmu a, a awm tak tak tih ka hria. Ka nun ka han thlir kir hian zan tam tak chu vengtu vantirhkoh thenkhat tirin min venghim tur te, min chawk nung reng tur te, thil sual at thlak tak tak ka tih tam lohna tura min veng tur te, hla taka ka kal bo tur min veng tur te in a rawn tir thin tih ka hmu thei tlat a ni. Party-a intihhlim hian nawmna chen chu a nei ngei mai a, mahse, chutiang nun chuan nghawng a nei leh ngei thin a, a nghawng pawh a na thei hle. Hetianga intihhlimna a ka tel tum a, ka che chhe lai hi chanchin bu mite hmuh loh lai tak a lo nih thin bakah Police ten min man lo leh hlauh leh nghal thin a, vannei tak ka ni. Car a chet sual chang te pawh ka nei fo va, mahse, vanneih thlak takin Police te hian ka thisen a zu awm zat enfiah kher lovin min chhuah leh hlauh zel. Zu dawrah chuan engkim mai hi huau a ni vek mai a, lungkham reng awm lovin kan hlimin nuam kan ti em em mai thin. Mahse, thiante zinga rui lo ber pawh i ni maithei a, car khalh tlak lo khawpa rui chhia pawh i ni thei. A enga pawh chu ni se, zu i ruih hrim hrim hian thutlukna dik i siam ngai lo vang. Zu hian thutlukna dik siam tura harhfimna kawng a dang chat vek a ni. Chuvang chuan ramri kham chin nei a tul, ka van nei tawp khawk nia ka inhriat chian em em na chu ka nun emaw, midang nun emaw ti danglam dawrh thei tur thil ka tawng lo leh dan bawhchhiat avanga man ka tawk lo kha a ni. NBA a ka awm laia ta tawh basketball camp leh Thalaite enkawlna hmunah tanpuina eng emaw tal pe tura sawm ka hlawh chawk a, a tlangpuiin zuan pah a bawma ball dah luh, dunk, dan te, zuan pah a ball vawm luh dan te ka zirtir deuh ber thin a. Clinic zawhah thalaite chuan zawhna eng emaw min zawt bawk thin. Hetiang zawhna ka dawn hian ka rilru a buai telh telh thin. Car eng chi nge i khalh thin? Incheina tlereuh engzat nge i neih? In in chu engtiat a lian nge? Pawisa engzat nge i hlawh chhuah tih ang chi zawhna te hi. Naupangte chuan basketball awmzia bakah an hriat tur tul thil chi hrang hrang hrilh an mamawh tih ka hmu thei a, ka testimony hrilhna hun remchang ka mamawh tih ka hre ta deuh deuh a ni. Tichuan, The Fellowship of Christian Athletes, FCA, kaltlangin school ka tlawh a, naupangte nen kan inkawm thei ta a. Nuihzatthlak deuh mai chu thusawi thei tur hming ziahna ah ka hming ka ziak ve rawk a, chuta tang chuan ka phone ri hi a chawl ta lo reng reng a. Keima duh dan takah chuan thusawi loh ka duh a, mi awmkhawm hma a thusawi hi ka duh ngai loh tawp a ni thin. Mahse, Pathianin ti turin min ko tlatin ka hre si. Naupangte hian mi hausa leh lar te nun awmzia hi hria se, ral atanga an hriat anga chhia leh tenawm leh mumal lo a ni vek lo tih an hriat hi ka duh ve tlat a ni. Ka nun thlak danglama Krista zui tura thu ka tih tluk tawh hnuah pawh thlemna leh ka sual tih thin te avanga chak lohna dovin ka buai thei em em reng a. Sual hian hnu leh a nei thin a, chu chu hmachhawn tur a ni. Pathian hnena ngaihdam kan dil chuan min ngaidam a, min silfai leh thin. Chutih lai mek chuan i dam chhungin i hun kal tawh a i thil tih leh tawn chi hrang hrang te chu i hmachhawn a ngai fo tho dawn. Ramhuai hian Pathian ngaih a tling zo lova inngaihtir tlatna leh inrinhlelhna a neihtir reng dawn che a, a chang phei chuan zah avanga Pathian lam pan hreh khawp a siam che a tum fo dawn a ni. Bible-a ka thu duh ber te zinga pakhat chu Korinth thawnhnih bunga chang 70. Chumi avang chuan tu pawh Krista-a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u, a lo thar ta, tih hi a ni. A chhan chu chhandam ka ni tih ka inhria a, chumi awmzia chu thil siam thar ka ni tihna a ni. Thil hlui te chu a ral ta a, chu nen chuan inzawmna reng kan nei tawh lo ve. He Bible thu hian sual avanga ka zah ngawih ngawih leh ka inchhir vawng vawng lai te hian tunge ka nih a, Enge ka nih tih min hriat chian tir leh thin. Hetih rual vek hian thil hlui, mihring hlui kha ka ni tawh lo tih ka inhriat avangin chu thutiam chuan min ti phur em em lawi si thin. Krista ah thil siam thar ka ni tawh si a, nang pawh i ni ve thei asin. Kan ngaihthlak tak kha Andrew de Klerk-a'n a chanchin a sawi a ni a. Sawi aiin a tih a tih hian thu a sawi ring zawk tih thu hi i hre tawh chek ang. Kan thil tih leh kan nun dan hmangin khawvel hnenah tunge ka nih a, eng anga hlu nge ka nih tih kan hriat tir thin. Bible hi enge dik a, enge dik lo tih sawifiahtu. Tawngkam danga sawi chuan nun thianghlim sawifiahna a ni. Krista hnena kan nun kan hlan phawt chuan thil siam thar kan lo ni. Thufing te bung 23 chang 24 atanga 30 ah chuan tute nge chung pik thin a, tute nge lungngai thin a, Tute nge inhau thin? Tute nge thubuai nei thin a? Tute nge a vang awm lova hliam tuar thin a? Tute nge mit sen rem rum thin le? Zu hmuna awm reng thin te, zu chawhpawlh in thin te an ni tih kan hmu a ni. Tun tum atan chuan khami chinah khan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah midang chanchin ngaihnawm tak tak kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.